December ni som pali kumsang ni som ni panga cho reyas chung kwa le pon chung ko ni te tan chuan apoi mo bok nen an ngak hlin hlom kher mai a chan po an fa te pahni hun rei tak in zui to te chuan kum kho a ko pui nget ni to tura ani ni tur ani tlat ani mopa mark reyas hi kumsom thom pakhat mi ni in IT engineer Manila a technology corporation lian ber pol pakhata thokme kani a in anopui tur hi sera di huan kumsom thom mi accountant ni in ani nen hian kumsom zet anin ngai song to nge a ni Mahse la ani nei ni tur nga khlel taka du thu an lo sam biak ina pangpar moi tak tak le an chung te ve ve hlim hmel le nui thomina alo kha vek na inein mo korna tak nen hun an mang do ni mo an ti lai chuan an be se phak lau thil ron thlengin an chanchin chuan Philippines rama social media zong chu alo lui ta zok sia Facebook Twitter le social media platform sang chuan mo mel thatak mai sira di huan thalak chu tar chhuani in mi bo zon lai mek ani tho chu an post choi maya a pasal ni mai tur mark up ko chuan camera le mic dor zon tam tak ma chuan o tham ne chaklo ril ro na ngoi ti sha takhian in ne hi kan pal tlang thei don lo emo apoi mo lo dam taka alo kir le hi ka du ber ni ti na soya chuta awo te chu a chaklawin a khorn se me ma hi wang hian a sei che po chu shiat fak a har lek zok mai December ni som kumsang ni som ni panga ani nei hun tura an ro thlen ma ni li kha nia serai dan po chumi kar chho chu apoi mo to bok nen a pasal ni na tur lama chu a rel ro chu a mang to ani bera tin a chung te a thian te le an thenam kho beng te po in hemini December ni som ni ma hian a mela emo a chizia emo engma danglam a omlo tin an sei veka pasal nei mai tur chuta po kom tam tak alo sui to abial pa nge mai nei tur ani bok nen a thalo lam ni lovin a thalam zong in a om ani zok ma a hlimin a phur hleya a chizia po azang deuh wa zok hialani Mahse chu thil mak po ani lem lo bial pa hmangai em te nei mai to tur dan po ani ve renga tu po ni ila kan hlimin kan phur ve sar hlom tho ome ti chuan hemini chonhulam dar khat vela hian an ina chuan bom ron deliver ni in chu bom chunga chuan serai hak tur mo korwar nal set mai chu oma serai chuan phor em hian bom chu lo hong watin a kor hachin tur chuan room lama alu zui ta ngala chuta mo kor han hachin chu engkim mai chu adu thu sam ang thlap ani bok nen lim em chuan asir zong te ahma zong te chuan in her kwalin dar thalang ma chuan a hanin en vela akong aban a engkim mai chu a in fitnal tokin adik che aveka alunga oi hle mai atana ni poimo ber ani awang chuan engkim mai chu do thu sam thlap ni tur hian adua chuta a phei khok le thar chumini atana abun tur nen chuan a han hachin ni a Mahse chuta chuan adu thuwa sam tatlat lo phei khok chu do ai na hniama a kor in thlep chwar lai chu adu ang takin alang dik thei tlat lo chumi wang chuan phei khok dang le le mai chu atum ta ani a chung te hne na chuan shilin a phei khok nei sa ni na adu anga amo kor a in mil thelo wangin phei khok dang lei tura a cha don tho chu a soita a lim takin in atang chuan chwakin ferry view central mall FCM lama chuan akalta a he mall hi serai te na tanga naite omni in tam ta khelai bora lo sei liana lo cheng to serai tan po he mall hi a thacheng thokatin tricycle emo bus emo po a hun man re zong tur po chu a thiam jaka in hetia phe khoklei tura a chwa ma che hian abel pa mar ka po chu message thonin ati tur chu awashil be boka Mahse heti lai hian mar ka ero chu na lo thok mekin office lama apoi hle thong chutia abial no message a hmo chuan nui sak pa hian an lo in ton photo angin emoji chu thon zuin chumi hnuwa an hnalama chuan a por chhun som le tangal motmula chuti lai miak chuan serai ero chuan a phone chu charsin phone keng lo chuan an in chu a chho san zuya hei hi tun lai khobel anga chuan amak ang reng viau mai
phone king lawa chwa hi tun lai mi chuan kan ching mai lo via wa Mahse serai khan a phone king lovin a phone hi ina charsin mo ani tlat boxi ani in a phone ba ka hian a laptop man regular im chin po so a khumbol do kana chuan lo omin power po alawin ofil thlap nge a hi investigation akalai khan police lam chuan chin che thlapin mak an ti singa atel hiala tunang lai khowela ani ang rwal thalain phone king lova han chwa top mai chu amak reu lo theilo nima sila he thil hi chu serai nu tapa derila thu soi an han sha chuan thilril hel omni theya chuan an ngai le talawa ani soidan chuan serai chuan a phone king lova chwa mai a chin thu te abikin hun hla ni lem lo emo reilo te thil te sok tur ang chi emo akal chha chuan a phone choi ina ada pho thu asoya hi chan chu serai hian a phone hi tun ma in voi ni lai alo ti bo to a hei wang ti po hi ani ve ang in atanga hlawak lo akal don emo chen om hnai mai vela akal don hi chuan phone hi ina akal san fo maya tun chuma po hian mol te so kan in atangin a hlalawa tin phekok pakhat lek lei mai tura kal ani boka rei a om a ring lawanga chumi wan chuan phone po chu akeng boy pe lo nyang tin an soya chutianga anu tapa ina a han soita kha chuan thilom thei tak ani awangin police te po in an ngai pui mo sui bik talawa Mahse he a thil ti than phone king lawa chwa mai a china takhi nu chuina ti boy thlak to ani talo theilo a chan chu cell tower signal puina a chanchin han chui don puin phone ber akeng tla silawa he mai ba ka GPS manga awm na chin chui tur puin ti ngai na awm tlat lo a phone king lo chuan thil ati har sa zol vek mai ani in a chwa san don khan a thom nu hak lai a thlaka hoodies dum ke kordum le sneaker var te in a in thwama a chwa pa chuan a tui bottle ken ber thin le wallet dum te ro te chu ala boka te chuan chawhnu lam dar khat le a chanwi bela an in chu chwa sanin Fairview mall lampan chuan akalta ani kunti aliam zela khwaron thimin zan ani ta der mai marka po an thona lama tang chuan howe to in ati thin dan pa nga in a phone chu a han chek zung zunga serai message emo miss call emo motor omlo tlem chuan mak chu ati be de uleka Mahse ngai han ti thatlo emo phanan chuan a hmang lem lo thong amai ro chu anin bul mai molakal ania chuta po phekok pakhat chau leitur le ngal ani si chuti chen alaron be pop mia lo chu makati de uleka reivak lo a han nga le de hnu po chuan serai chu a re tlat mai si ni chuti emi ma hun han man rei mai chuti in ama zo chuan bek po tumin a han kolta a nima sela phone chu in ring tukluk Mahse serai chuan a pick up la si lo a kol non seka Mahse tu ma chang to anom thei si lo ani chuan zandar son pakhat ani ta der mai sera in phekok leitura a chwa tang khan darkar son be lai liam to nge a chuta akal tumna mall FCM poka in khar dei to in kholaya po mi bei bakte an tlem phar to maya Mahse serai la chu alaron len bok si lo tuna se chuan a chungte po chu mang ang be tan to in ron ho har satlia ani lo ani ti chu an che thiam ta a biak po theila chu ani der si lo an mang angin ma han lak mai dan tur po chu an she lo hleya te chuan social media lam man tang kai mai chu tha tin Facebook lama chuan mi bo angin serai thlak chu an post tok mai ani hitia an post chuan mi tu imotalin serai chu an lo mu imo ani lo bek puin akal na hnu lo ria an omial takin tia bi seina an nei bangani a marka po chuan rang takin serai thlak chu serve ngalin a thian ti le me sia te ho chu atakwala he an thil po si adar chak bok nen zan kha thil thole ka chuan ni rei lo te ya pasal nei mai to tur chin shat laba abo thu thu chuan philippines rampum pui chu adeng chuak ani deu ber mai mitam takin chu chanchin chu an ser chhonga chutakara ngaidan maksak pui lo bordar tok chu an hwal sat boka ti chuan December ni som pakhat ron thlengin himini hi rehearsal an nei hun tur ania he hun an hmana tur bekin chu angai in ale in cheya Mahse mo ber chu motor om tla silo
khawela ta lak bo wang ang mai chuan an nu chui tur omlovin apil bo hmak mai bok si hetiang hi an din hmun ani tak mewa wangin officiala police ten hnu an chui theinan serai chung te pu in an vanu bo thu chu police ne na official taka lekha an thelu mai angai ta ani chotia report alo lu vele chuan Quezon City Police Department QCPD chuan investigation chu an chan ta ngala Mahse an ni lam chuan mi bo saklia hnu ni in an hritlat lo victim ber chu nula puitling to mani in atanga voi khat ma la tlan bo ngai lo le ni rei lo te a pasal nei mai tur ani bok ne ril ro le ngai to na po a man na sat bang lai tak tur ani de so an chi thiam ngal maya tin detective ton shat nga tak khawna hnoya task force chu tin ngal chuk chuk ni in chomi bo khe chu ngai pui mo ma sak per tur singa chuan an da ta wanga chota an hnu chena kal sela chuan serai ti in atanga mel thum hwal chunga CCTV footage chu la khom ni in an hanjar chiang ho sabera chota chuan mi mal in gas station bus stop door kongpui le hmun sang sang mi CCTV footage chu la khom vek ni in mun takin an zir chianga chotia ni ni zet an video clip sang sang an zir chiang nuwa chuan nu chuina ma hruai tur chu hmu an nei thlo mai chota footage cha chuan December ni som chaknu lamdar khat vela khan serai chu korlum dum ke kordum le sneaker para in thom chungin anin a chho san lai alo langa in a kut veilam chuan tui bottle kingin a kut le lamin wallet dum te ro te keng boka hi a chung tina in a chho san laia a in thuam dan le a thil ken an sui ang chia kha ani bok ani a mai ro chu alan dan chu apa nga in engemaw lau thong mel ni om ang chu a chachi a motor om lawa thamuat mel tak hian kalin zuir to an om ni oma ngai thei tura nunglam han hoi deuh zok zok ema po chu ani lem lawa a chachi a chuan thil pa ngai lo engma om lo ani berang chu a chung te soi ang khan phe khok le tura chuak lok saklia anin ang bak thil dang po chu om lem lawa in mun hlataka kal tur emo tlan bo tur emo a in po cha lok ani lo ti sha takin eng thil ma chu a keng chuak lawa chuti a hnekin a phone tak ngal po a keng chuak lo zo kani kha chu thil chuan chiak taka a en tir tak chu rei lo te tak tak chho lok tum ani ti chu ni ome te chuan dar khat le a chan beya security camera pakhata chuan serai chu pothler pakhat kongpui pawna tura chuan akal mek lai ron lang le in helai kong hi serai chuan a shebirin akal thang to hle nge a hemi nu dar khat le mini somni panga hian petrol gas station bula camera chuan chulai bul hnaya serai kal lai chu lo la poli bokin a thom hno engma a thlak lo ba ka ama a in thuam na le a thil ken te po chu angai vek alania tin chumi zo chuan bus stop bula fast food restaurant akal pe lai lo lang le in eta hi chuan ama ai chuan tlemin akal chak ta dewa bus emo cycle emo a chuang turin nan man tum chuan a man mo be deuh hlek ni na lang Mahse hi mi nulam hi chu thalak a fia lo hlom reu to bok nen camera quality chhalawa wan chuan a phe de roi vek mai ni Mahse theitop chuin a sol nu ni thei omang chu an rem chho ve zela hi mi zoa an chui thile ma saber chu Commonwealth Avenue lama ni in helai mun hi Quezon khopuya kothler lun ber le zawlai lir thei sang tam tak in sul pel zo chu ring na lai an awangin helai bela hi chuan a hnu thar lam ero chu han chui to chu an hmu thei tlat lo maya thei top chu in police lam chuan kong om thei a piang chu da pin footage pia lo tak tak te chu an zir non char char ring thowa chutianga footage sang sang an zir zel na zara chuan Commonwealth Avenue mitam tak ve noi kara serai ni anga ngai thei tur pakhat kordum le ke kordum ha hi mi pui bas nga kating mek zinga chuan alo lang ta a Mahse camera quality chu a chiat ema bangin sera e ani le ni lo po chu hria chian pak thei ani lawa eng po chu ni se chu an mi mo chu a bol lir theia chuan a chuang lu thi ero chu mo thei ani thung Mahse bandoi thlak tak mai in mishing vei bak tam lu tuk le lir thei tam lu tuk te camera quality chhel tuk le ayeng galin aser lo box inen chu alo na lir thei number chu a hmu thei tlat lawa
in eng ang lir thei ber nge ani ti po chu a hriat thei hek lo bawk ani chutiang chuan hi mi chin hi police lam chuan camera footage atanga an chui thei chu ani te deuh bera chuti rwal chuan ngai dan ne thil ni thei te dawng le chinin footage cha lo lang mihring luhna motor kha public bus ni turin an han ngai chin phota chuti ni chuan kha mihring kha serai lo ni a basa khan a chuang ni chuan a thlen chin tur kha hriat a har sa zawal lo thei lova chui zui tur area chu a zau lu tuk don tlat mai tin Commonwealth Avenue atang khan bus chuan hmar lampang Bulacan province apan ani theya ani lo poin sim lam Manila chuan hnuai lam apan po ani thei thawa chutiang chu ani deuh nuai awangin han chui zui dan tur awangin khoi lam mai po chu chui vek angai don ti na ani tarangot mai ani ti chuan press conference nei ani na chuan Quezon Police Department lampoin an din hmun chu chiang taka soin camera quality chhiate a angle awang ti le mipui le liar thei tam awang te chuan bus ni om taka chuang ta an mihring hmu kha sera e ani nge ti an confirm bik thei lo thu te chu mai ni lovin alu na liar thei kha eng ang type nge bus nge ani a liar thei chidang eng liar thei po chulong ni se a license plate number tak nge po an hmu thei lo thu te chu zeplem lovin police department ai oding chuan a soita beka eng po ni se beidong mai lovin investigator le chuan Commonwealth Avenue lama bus tlante khoi lampana tlan thin nge an ni a serai ni om tak motora alu laya bus tlan ho ni om taka an hriat te kha an han chui chui ta topa Mahse dik taka sei chuan he an hmalak dan tur po hi be se chu abo ve hle thung a chan chu motor sang tam tak khati hun lai khan anin pel so sawa mihring la an tot mup mup mai buk si kong sira camera lo om be te la chu a om na hlat ba ka a angle ina a zer lo awangin mihring chu ti zo zai in nek tul tul kara mi pakhat han chui fu chat na tur khop chuan a fia hlul hlum buk si lo mi tam tak lir thea chuan an lutin an chok zo chu tring buk si bu pol jinga hriau zon tum ang mai ani eti mek lai hian serai chung ti le a pasal ni mai tur markati point om huna lo nga ngot ngot ringwa chu an thei to bik lo an ma ni chuan an thei ang zon zona ma lo la ve in a ma sabira chuan Fairview Central Mall ma khan an kala serai kha chu mall ange chuan akal nge ni chuan mall chunga camera thatak tak om thle thlo chuan serai du le chok lai te chu alo lak fo nge an ring hlea te chuan mall in kol to te chu ba hmu in an camera security system footage chu en an vadil tar ngota nima sila an be se lo lu tuk chan na an dong tlak mai kan mall camera te hi changtlung zok tur siam thatna kalpui me kani a chumi wa chuan December ni so mami phe kha chu engma da that kan nei me lo ti in an lo chang tamaya chu an chana chuan be ati dong zol ngei mai hetiang ani chuan serai kha mola chuan akal ngei lo kha a hria thei te holawa Mahse mola thok thin khatte serai thalak en tira an lo hmu me lo an han en tir hlum chuan thok tu thin khat chuan an hmu mai the thule an chian chia lo thoin an lo chang le te hlawa Mahse chuti lai mek chuan social media lama mi thin khatin ari mol beng dang dei oma chuan serai ni the om ang tak me chia an hmu thu chu an no post be boka amai ro chu hei hi chu han chui zui tlak tak tak om lem lo thong serai chung tan chuan be se na chate tal pe to han ni be hlum bok thin ma se police ta na han bo zui tlaka ring tlak ero chu om ngai lova police tan po thil om the ang zong zong an ngei to angaya chutiang ani awan chuan ngai dan dang han siam le in serai chu an kholhui lama akalaniang in nei bo ruak ril ro ipek lu to khan in ngei to thoven adu te po ani the ati in poison khopui chung ringot lo de lama chuan an ril ru an han seng chin le ta a te chuan serai te kholhui an thla tu te omna kholam Ramblon province lam chu an kal le a chuta lo om tol chung police nian chuan thokhovin serai chung le khat la cheng ho de chu zo na te an han zot kwal hloma Mahse heta po hian beidon thlak takin serai chuan tu ma atlo lo shim shim ti chu an shile ta ani chu mai ni lovin immigration office lam data report po chu check vek ani a chuta chuan serai chuan Philippines a chho san lo te chu hria theini in
aru karala achua ka ningot lo chuan danang takin achua san lo ti data record atang po chuan hriat the ani boka hetiang hian an hmalakna apiang mai chu beidon thak takin hnu an kharzel mai an hmalakna apiang mai chu mason na omlo chuan aping zel ani bera chutakara chutianga thil ni thei om ang zong an chui hnu po a beise na om thei tamia lo chu mipui van tlang ngai dan chu ai thlak tan ta hlok mai mo potur an zong chhota a chuta chuan serai bo zon ai ma khan robo tu emo abona mo phur tu a potur an zong chhota a rin thole phwa chok nen online lama chuan social media platform sang serai bo chung chang chu makpui puya sui ani ta cho maya to po mai chuan ngai dan nein an ngai dan le ri the oma an rin ang chu khudi kang mai hian an sei chok pop zel hlom boka chu mai ani lo zel din thu phwa chop la tam to po mai chuan content ta na mangin viewer hip nan man an lo tum be sep hlom boka eti mek lai hian nisep mani som peruka police lam chuan serai pasal hwal marka pho chu serai bona chung changa mi poimo tak ani awangin dan angin report faila chuan a hming zia tel ani a police lam chuan media lama po cheng takin marka chu thil swal ti tuwa pu ani wang lawin hetiang ang puitling bo chung chang case anga hi chuan dan anga anma ani bipok na hnung ber tu emote kha an tel angai thin wang ani a chu mai ni lawin marka chu serai belpa a pasal ni mai tur ani boka onrei tak lawin ngai zong to an nin angin ani tluka serai hre chiang tur an ombik si lo serai du zong a thil ti than anuam ti zong engkim mai chu marka chuan a hre chiang ber tlat maya chumi wanga ani chu police po in faila a hming chu da ve ani chau jok ti tho chu an soi mol reng ani nima sela chu ti chung chuan ni puite chuan mani in luma tangin ngai dan an lo sak fel le tiam hlom to a marka chu ril helna mitin an mil ta thuk mai ril ru hali boy em om a o chaw de olek tila chu in thop atum na mai an ti saka online lama la chuan marka chu an ching phar ani ber ngai dan an lo siam zong a chu mai ba ka serai message hnung ber chung chang te chu sain serai hian horopuin message a type ngai lawa a message hnung ber abial pa marka thon kha horopuin engwanga type nge ani siam chok mai niang ama serai message ani lawang ti in an lo soya chuti line chen khatla chuan serai le marka te in kar so hre thuk le anga in soin an patni khan anin hawa chumi wanga thleng chu ani ngei mel ti in source mumal le rin tlak nei tak chong si lo chuan shiber le mi shet bak shajil bik riaw anga in soite an ron omboka chungte chu social media lama chuan post share le comment zui an hlo lui reng boka Mahse heng an po ni song te he shivek Mahse marka ero chuan big bo san mai atum haulo thung chumi det ling thok chuan investigator tina chak taka ma an lak theina na apui theina songa pui torin ain pitop maya a phone ne serai phone de chu police kota pe in nu chuina pui thei thil om mial takin ti in ami mal nun song nen chuan do to ka police de chin chwa torin ain hong em zo ka darkar sari zet police ten kolin zona chang ami mal nun song kumsom anin ngai zon chonga thilthleng chip cher thei ang berte asum le pai din mun de thleng chuan an zot veka ani pu in zep then nei mi alo chuan an zona song chu chang vek bokin ani na taka chuan to ma shia ta na adu ngai holo tor serai ne na anin kara thilthleng song po a phor fai kel ani bera marka chuan chanchin bumi te ma po kauni a zona zoni hi ka hrengai reng lo chumi de ling thok jok chu ka do dan ani serai zon mo ani theina ani don pho chuan engkim ka hom zo ema in hum him emo ka mo lo serai hi tam takin lo let le sela ti chau hi ka du ber ani ti in soya nima sela mi puite ero chuan marka chu alan dan thlengin ngai bel tor le sel dor chu an la thau mai a mel por de olek te chu lungai tak anga lan atum wang ti in soya tin awo khor de olek tela chu a thil swal ti alang chokang ti a hlo awangin asama a khor ti nan sei boka marka tan chuan hoi ngai na om hlul lo
thoringot poni se ngai bel tur chu an zong tho mai ani heti mek lai hian thu dang aron rik bele ta hlo mai chu mo thian no thu sai atangin ani le a mo thian no zeki chuan testament apek na chuan heti hian asuya serai khan sumle pa ya boina thuk tak anei meka achan po apa jos di huan hian natna khir tak aveya in kol le hi a hau takin hunrei tak kol ngai tur chi kha ani boxi nen chu chuan an sumle pai din mun chu ati chelo theilawa himi chungchang hi marka khan asoidanin athona company a health insurance chuan a cover vek thei thole lomom ati thu kha alo soi to khani a Mahse mo thiano chuan chu thudik ani lo thu chu aron soi ve le tlat mai chuta serai minga health insurance claim thei chin chu an hmang zo vek to a limit a thlen to awangin adang a claim thei to lo ti aron soi ve le ta thunga he mo thiano thu soi hi apoimo reu na chan chu serai din mun an hria chen phata a sumle pai har sanin chuta apa kol na chau ni lovin inne na sen saw lo ni bok chu mai ni lovin pasal nei mai tur ani se chuan engtin nge an ko sak chhun zamang an ma ni pualin in le na tur po an nei do lawa fati han nei se engtin nge an kol chawang apa kol na tan sum tam tak an ba to boka ama chuan nei reng ani to bok si lo heng zong te angai to chuan aril ru ai pikin angai to na aboi ve map chin don ti chu a hria theya tin khamini mola kal tura in a chho sani po khan a thoi pek lu to khan wa harpa velok atum anga chuta in ngai to ding chawin tumlo dan danin om chho tamai zok em niang ti in investigator re chuan an ngai to tel lo theilawa chu lawa tu hnai deu loka khan abial pa market ne na ana chu ban san mai adu thote alo sui to bok ani oma heiba ka hian abo mani che khan anu bula chuan ariru ipik thole engma fim taka angai to thei thlot lo tho alo se zeu to bok ani izon serai na chhina sang pasona om thei tak si lawa chuan bengi seirun dung ti in serai chung te le marka chuan an rama zol nei chi kha chu pan ve roi mai an tum ta a chu an zol nei pan chuan serai chu ala dama Poison Island hi ala chho san lo shim marlam khoila emo ber pangan emo banguino emo vela o mek ti in alo shila serai chuan ariru ipik lu tukle ngai to na fim mang thelo chu shom ti in mani oma in ngai to har adu ti in asoi zuk boka engpo ni se heng zol nei ho thu soi hi chu atak ani nge ni lo ti hi hria the ani lawa Mahse be se na zong abo to lama chuan mi bo chung de tan chuan in hnem na le be se na pile tu pakhat kha ani ve miawa a thaviaw thomai de chuan serai bo atangin kar ni chu aral da der mai are hian serai la chu are tlok mai si a chung te de mar ka po taksa le rilo lama po an chaw ve to tak set hlama be se na chate tak ala ne sham ani ber chu ti rol chuan inge motal asol no chui thena om takin ti in ama lo mu emo a chin shil thei tu hne na pe ka tan ti in peso noi kha singa cho lo man tan an chop chok tarimota hei hi an be se na om chun chu ani deu ber to me de chuan December ni somni pakwa kum sang ni somni panga lo thlenga hemini hian mar ka chu ri ha takin serai zonna na an tar chho poster serai thlak chu enin ai ngai to awanga chuti lai tak chuan a phone chu ron ralin serai bo na hmuna tanga marlam kilometer za somni panga sita hla tang chuan chu kol chu aron kala marka chuan a phone chu a han ina a number shiat ngai ho lo le a area code la chu marlam province area code de hi alonia chumi bang chuan marka po chu a han tim de uleka chuta mangchang hian phone chu changin phone a chuan otham le chaklo tak hi aron reta a Mahse marka chuan tu o nge ti chu a hailo chiang hle mai serai o nge ni serai chuan motorcycle driver mi pakhat phone atanga aron call tho chu aron soita a bo atanga ni som pakwa zet aral nuwa serai o nge chu a shile ta ti na ni chu he motorcycle driver hi a ming chu rodel ni in seison Pangakisnan province a cheng ani a himini hian a cycle chu
bypass road an tih mai chuan tlanin a hna kal turin a in khalh mek a helai kawng hi a kal fawn ani in ke kalni chi pawh ani lem lova kawng lehlam lehlamah chuan farm ramzau pui mai hi in pharh duain chu zawng chu ani deuh topa kawngpui chu a kal deuh ruah tina ni chu tichuan chutia a tlan lai mek chuan kawng sirah hmeichhe pakhat hi a hmuhlul mai a mak a tiang reng viau mai a chan chu helai hi chu ke han kalna chi ani meu lova tuma ke kal pawh an awm ngai meu lo chutakara hmeichhia mani chho le ngala chulai lo awm chu mak a ti em em a chu mai ba ka a korlum hak lai te chu balin bo pathurin a sneaker bunla chu a bal em em boka chu mai lani lo a samla athurin khui ngai lo ang mai hi ania a mela chu a por fif fif em em mai bok si a mit meng te chu a ria in a hmai po a bal khat veo boka a an ber chu no pangkong bo hi a ang ber hian a hria a chuta le serai chuan rodina chu a lo hmu ve le ban phara lo tap chung chuan chanpuin a lo dil ngal mol mola heti lai hian rodina chuan earphone vo in music angai thlapa a hma a mi setting chu rampuma an sei lui lui thin mi bo ta dei kha ani ang ti reng reng a ring pha ho lo sera in a chanchin soya pasal nei mai tur ani thute in nei na bun tur phei khok lei tura a chwa thuti le a pasal tur po chu Mark Reyes ani thute a soi nuwa chuan a phone chu la chuakin Mark Reyes ming chu a han zong ta a chuta zet zong article sang chu ron lang ngal choi choi in chu a mi chi mo chu to chengi ani chu a hrewe ta chau ani mi bo zona postara mi che thalak le tuna apula ommek mi che chu a han in ton thina thalaka mi chu mi che chelo tak le invon mel tak ani se Mahse tuna ama ommek ro he chu a cherin abal emi mai thunga amai ro chu amit meng le amela chuan ama ngi ni ti ero chu a hre theya engpo ni se a chaklavin adol dang emi maya chutiang chunga police ni na tirngal top an chuan ti in an in lama a hroi ho ta phota anupui ne na chuan thil omzia chu shilin chu anupui po chuan do takin serai chu alo che awa in boltir phutin eiturte an pek nuwa marka number mi bo postera an mo chu metin an ko sakta alo ni marka le serai te anin bek nu lo ka tang chuan poison police lam chuan ma an ngal te sung sunga chumi nuwa police chen khat ba ka marka le serai chung te nian chuan kilometer za somni panga zeta hla om Pinga skin province lampan chuan anin khaliam tangala an vathen mi chuan zani to in Pinga skis police station lama serai po chu shwai aloni to ngi ngi a chuta sera in marka a han mu cha chu in sum theilo chuan tap chhuak ngalin kati palutuk kati palani ti cha chu tap chung chuan a soi mol mol maya chuta marka chuan nget taka lo ko in mitui tla soi soi chung chuan engma ngai to so iril ru ti ha reng reng so in nei na po ngai to duri so ha dam tak khan om photro thilthleng engma iril ti ha nan mangso chu chu apoi mo ber zok ti in do takin alua chuan a chul saka chumi pa chuan social media le online platform sanga mi ina an pu na te an soi chiat na le an ril na song alo paltlang to te kha a han ngai to a chutia a hmangai ber mai dam taka a han kwa le vong the chu marka po in oi har ati ema a ngai to na chu akal thui ve ngai mai chuan December ni somthum jingdar khata chuan chulai mun chu cho san le in serai chu an kholama shwai ho anita a abo chung khan serai chuan ari na po ke ji som lai lo manin a mel la chu a por mai ba ka ama shim shim chu a sak lo ti hi a hria ngoi ngoi boka chol ha dam wang amamo ber amai ro chu dan angin engkim kalpui angai ve bok si ne serai po chol ha dam mai lo chuan mi chiat ni patna lam hoi zonga khoi chiat ani em ko thla ka to rem ti le cho te swek angai sia amai ro cho doctorina a in fia vek nuwa chuan wani thla takin a bo chung zong khan chutiang engma ator lo ti chu an nim ngeta a Mahse hunri tak e tur mu mal ai to lo awangin chu chuan a taksa le aril ru a ngong ane ngi don ti ero chu doctor chuan a soi thunga chuta chuan a dehydration level chu asangin choko puar rei tak e to lo ani na chuan a pumpui lama effect alo nei boka
in serai soidan chuan khatia abo chung zong khan chaw thil sakhat pa ngai a ingai lawa tui deuh tlong ringin mi kongkal tina an piak emo kong sira a hmorem chan emo ai vele zeu thin ti lo chu atlang puin tuinen chaw ani leng thin ani bera hetianga re tak a awm yaw wang hian a pumpui so alo song ve man viawa thil sakhat pa ngai han e po a pum lam chuan a pai tui thei lo chumi wang chuan thil tui ril lam chaw chaw an la peria eiba ka hian a ril ru po chaw duang zanin ala fim tak tak thei lo a thil hria te chaw a fia lovin a chombung em em maya police sam chuan thil thlen dan hria tuma an han kom po chuan a thu sei chaw in hmulo deuh deuh a awm nual tlat mai ani chota serai soidana chuan a hria thei chin zong chu FCM a khan phe khok lei turin a kal ngeya Mahse aduang tak a hmula awangin shopping center dang ever koti store ami lei mai tumin chulam pan chuan a kal a kongsir atang chuan UV express service nge a hria chu lo pharin UV service kan ti hi Mizorama auto rickshaw ang deuh hi ani ber ome Philippines a chuan auto rickshaw ang deuh hian pen hi service main an man tlang lon ve ber ania ti chuan chu UV service chunga chuan driver baka passenger mi pa pahnih hi an lo chuang sa boka Mahse a hno chi a thilthleng chu soitur a hret tlat lo engma a hre chuak thei lawa chuta a hriat le masak ber chu motora chuan alo mu thlungi ni a har hlola chutia a han har chuan pangas ki an in atanga kilometer za somni panga hla chuan alo om dei mai ani abak chu hriat chhuwa thei ani tlem em em a hria reng na hi a boi tlat mai a soizel dan chuan malam panin ke in kakala kakal mop mop top ringot mai ni kongi ka kaldona enge ka ti don po ka shilo atlang puin jing war chiana kakal china boruak adai noamin mi veiwak an omlawa min en he hu tur po anom lo athlamuan thlak ti in asoya eba ka hian a soizel danin chonlama ero chuan thing buk noi dai la ya te lei hnoya imo oimulai mun ro san to ate emo amua tiang chuan jing alo ni le huna akal le mai thin rum kha chu kubao sign chuan na ba se a hmutlatin a in hria a kubao chu anin lampan ani hria in bas tlan yamna lama chuan akal le to pa chutia akal char char chuan poison thlen hun anei mai te a ring deuh ani ber mi hnena tan puina handil emo eitur handil emo chu angam hlol lawa ami zia hi mi in kul toi chi le zakzum in thla hrong tak chi alo ni zui box si ni tan puina dil emo chu angam ngam thilawa ti chuan abo chung zong khan pan tum lam emo ruwa man na emo nei lem lovin ke in awa kwal mol ve top ringot mai thin ani ti chuan January thla kum sang ni somni proka chuan ama serai biradam taka mu ani ta ka wangin police lampo chuan mi bo zona case official takin anti top seita a chuta case kharna anne na chuan police in charge chuan heti hian asoya ama serai ber hian a hria rengna ane kim theya thilthleng engkim kha asoi the emo thil sol ti na in phu maloni ti a hre chok le theita te ani ngot lo chuan mi bo chung te dudan angin case ti top ani ti in asoita a nima sela dan ang tak chuan mi bo case top ta ma se ngai to ero chu ati thuin mi tam tak chuan thil thlen dan dik tak hi engber nge niang le ti in ton thleng hian hria chakin soi ala hlo zui vek mai nangni enge in ngei ve dan le serai hian a hria da tam zok hi a hlo tak taka a bo dan le a bo la ya a thil ton te hi a hre tak tak nge ni anga mi puinol pui hriat an dola owangin zep an nei thin zok niang le ni the puile ngai to zom thei thil hi atam ngei mai